Ole Mizo Junior Production channel akan lo lom le ka chaw chuan hemi Mizo Junior Production channel hi ila subscribe lo di chuan kung emi lo subscribe sakla chuan video hi du tu samin kan run up thelo fa imi champuina kan ngaya video up to te in ni chuan description a han link kan phone number kan ta ta khan kan bek theringa kan thun thereng ti hi min lo share sak donia chuan sangte video collection hi ka channel tharnia min lo subscribe sak cheu donia ole tun chuma hian IG lama alu le bokela nula pakhat ti mai tiang nula chuni ve to o hi aron live a comment lama khan email che tuk impian thing si ten lo ti ning aron chapa tikhan chap chungin ka du le kamhel chiang ka du le ka pian nat lo ang in boina turam lo in soi turam lo tia ngai to chian chu ngai ve kho mai kan tun din mu ni ama khan zola nu kan ti hi aron lar emi ma kha po khan ang tin tin mo hey ain so vel niang ka po kan sei sel nu ba ka po karon sei ve to ma se ka tilam pang ko chu sei tam to loila tuna aron eng lo thar le kha sei chun jom lela eng vai nge cha chan ti hi ni comment na khan kan tina de mi nge nia acha du wang ron live ti po hiam thei thowa indianan a chap du ve shim shim ani kha ti po kanam thia chen chuan kha tiang mien comment ngai lu ti po kanam the kha min ka kha chu sei fer dan tu wa pam lo wa kan ngai dan kha ai nang lo thei thup ta chuan moi lo khop me hetia live a cha chu ani pun adu le lungai huta se chuan amoi lo le chong chu mi wati cha hi mi ta na boina thlen tu ni tu hi aza thak zo ka abikin tuna ati tap tu hi mi pa kan ni nge mi chia kan ni ti po ka se chuang lo wa chen chen tap su ten lo te ko mena a tha ve khop me ma se cha hi chuan in sum hi ar khop me kan cha dai ta hi chuan hei cha hi tui li tuk thei tui thei ta ka teng khan nia chuan tu lai hi tam tak hian mi zo ke ni mi zo a hian in fakai in soi se le mi ming chiat na zon hi kan du tu sa mani to so ka mania Facebook ka mu po pakhat po kha mi pakhatin an in an lo ro ka ni o me kha Facebook a ron posa amoi lo khom me hi teng chu Facebook a te social media the dal bak lo khan thu nei tu te lama khan report ta se ka tia keima ngai dan ne hi chu in ngai dan ni ve alo mai thia chuan thu nei tu ten malak dan an du chu an turan chi chuan an la ve mai anga chuan khamia ron post ang khan angai dam don nge don lo chu shelo wa ke chu angai dam bo ka ring chuang lo sual hi sim the reng hi aniama se sual til sual ti tu chu shem hun am tur ani ti hi ani boka chuan tuna ron live khan lu le dai tai la ka soi kwal ve ang reng tho nai nang ni point share theu kha acha ta te han enge ai live fly acha hi enge om si chan ni tang ti nia indian live live ai chon a video kha off ta se ya live ka ti top se ani mai tur kha nia a se off lo kha enge chan ni ta ang ti hi nang ni point in ngai tuanga ge pang ka ngai tuan ni to indian ke IG alo live tai la lo chap tai la ti han da mi alo win live tlang tai la ka du wang renga chapa te ingai thinga chang an comment kha eng tiang pon chia tha po ma se ka live fa ka cha chuan ka da lo chuan ke mo khan kya thiam lo khani to tuna po ama po he thiam lo ve ama se a thei sham chuan mi hi kan chom le hrai ni lo chuan an pian zia te hi ke ni hria ta choila an ma ni hei midang point an live kha en thin ta kha hu zong zong hriat tan chuan amoi lo te pon alo ti aninga a comment tu po hi fakom le en lo ni chuan hetiang hi chhedeu duwa in comment hi mi so hian kan chinga
baka chung kam hi kan lo thiam ve bawk ne na deuh deuh a in tih hi a or ve lutuka ential nan thlan laih na khan khawih kawh hran thalai hruai tu emaw hi a thlan laih na bulah khan lo ding mai ta khulaia zurui a tei ve thin khan thlan hi takin a lo laia mahse ming thlanna chu tuin nge hlawh leh chuang khuiah zu in thin kha chu mi te pawn an hre phalei ni kha tiang daih kha ania kan nun hi a mak ka ti tawh em em a keimah nun ngei pawh hi mak ka ti a ka chhui chiang ve tawh lo kan nun kan pi pute tlawm ngaihna dek tak hi rawn let leh ta se tuna kan khawtlang hruai tu tam tak hi an clean a ngem tih hi ania ei ruhna kan buaipui lai in nung chang tha kan buaipui si lova sumtui lianin nunna zawng zawng tlawm ngaihna zawng zawng a luang lianpui zawhma in thang halh tiang maw tih hi ka rawn chah duh ṭeuh ani in pawisa sawi leh a sawi sual te kan nih chuan mi rawn ngaidam dawn nia.